mi zong zong te hian Kpop te hi kan hre theuh awme tunlai khawela phei chuan an larin hriat an hlo chho to em maya a bik takin BTS le Blackpink te hi kan hriat lar ber te an ni hial awme an mani awang deuh hian inti don te ang khawel pu in Kpop chu an hmel hriat pha hle boka McDonald te po in BTS thim hmang hian eitur te an siam hial baka US a ko sang sang le mun sang sanga te po BTS te ben sang sang thlak te an tar soi choya an banar thlenga an tar baka hian sticker le an toy sanga an lim siam te po motor tam tak awm hiala tundin huna chuan Kpop chu Korea rama chau ni lo khawel pum huapin an lar chho to bok nen sum tam tham tak chet belna industry lian tak ani pha te hialani in Kpop industry hian vai phim omle nom tak tak te an lan tir thin rual hian industry chunga entertainment sang sang te chuan du dan le ti dan an nei sang ve chewa chuta chuan an idol te ele in chungchanga te le an thom hawk chungchanga te an strict ve thoka ti hi chu mi puinol pui hriat tlang lon tak po ani nge yang amai ro chu hetia industry lian te le changduang tak ni si hian a phena thil tam tak inphum ro le thil mak tak tak te awm thung sia chung te chu tun chum kan video chuan kan en hawin kan thlir ho dona video te abula chang atop thlengin milo thlir sakin milo ngai thak sak le cheu donia amma sabera chuan Kpop idol kan ti chu enge le engtin nge idol an ni dan te han sui ma support donila othlang ram thren khati angin Kpop idol te hi zon chho emo ronlar ta thut angkha an ni berem lawa entertainment ti atanga training hau tak tak te an paltlang hnuwa idol ni the chau ania Kpop idol te hi an larin an hmel tha thei baka an ho sak mel le boka hengti awang hian an mani angni ve chak na te chu no panga le tleirol tam tak thinlunga chi anga to ni in an mani angni ve chak na thinlung an lo nei ve zel ta bok nen idol ni tur chuan an han in enroll ve ta a nima sila an hmole an hria dan angwa chu alo ni ozong si lo record label te chuan industry training program an ti mai entertainment sang sang trainee te inzerna chu an bo se ta china heng training te hi a thlon ni lovin sum tam tak an sen ve te angai boka chulawa entertainer sang sang te hi an ti dan ain ang vek bik lo boka amai ro chu atlang puin trainee te chu midang om ve thau te nen chuan khosa khau tir thini in school kal lai ani chuan an school kal chung zong pona chuan an chok theya chutiang ni lem lo chuan an institution entertainment chu an chho san theilo thung heiba ka hian an supervisor ten vil rengin an eile in tele an thil ti dan song song te an en thlak vek ba ka strict tak hian an en kola tin an muthun le an tho hun tinin engki me chu timing nei vekin an kalpui ba ka hun bong dik tora kalpui thin an ni a chu mai ani lo trainee ti chu phone nei phalsak an ni lo ba ka hian ngai zong po nei phalsak ni lovin industry pon lambiak po theina chi eng electronic thil ma kol phalsak ani lo boka eiwang hian an chungte an mani ron kan tur te po advance takin an mani an ron in share tir zel angai bok ani te chuan trainee te chu thliar san thin ni in an talent nei thadan ang ringot ani lawa an hmel thadan te an education azirte an family background te le an house sakdan azirte in thliar san ani a tin trainee te chu in fit thataka omrenga in ele in lam atlem thei ang ber an eya an in angaya heta an che dan te hi trainee te ta na hlom khophial te ani fo thin training hlui pakhat eudia ti na asoidan phei chuan an training lai chuan kartin anin buk thina chuta chuan an ri zong chu ponza thin in company te du zat ai ri te chu an eitur te ti tlem sak ani ta thina chu mai ba ka training dang te hi an landana zer hian plastic surgery ti tir thini in entertainer te chuan an trainee te chu surgery ti tur hian an ti lui theilo thunga amai ro chu ti lo theilo din hmona an da thin thung achan chu entertainment te mitlung lo piang te chu an du hun huna an rop theiwang ani bera te chuan training har satak an paltlang hnuwa tling te chu group ran chewa thin le ni in ming thar te po an nei ta thina a then ti phei chu an nong chang te po thlak sak vek zel ni in
idol poitling kan tiang chi chu anlo ni da thin ani etianga an training chung hi kumro ka tanga komria chung te ani tlang puya ma se training an zo nuwa idol anlo ni nu chuan engkim chu fil ta dokin an kong chu all sam ta sa chong lem lo thong idol tam tak da chuan an training la ya an ba te chu an rul char char wangin an hlo chuan chan mangte an ni lo ta thina tenga an hlo te hi an entertainment omna te ne na in siam rimin an in sema chu mai ba ka chuan chol nei manglawin program te nei fo thini in hei hi idol te taksa chuan atwar ema ma se hun akal zel nuwa korea sarkar chuan record label ten an idol te an chi dan tile an enkol dan kong chu zoi zo in an ti ze om be ta sheta ma se zia om theimi alo pahni chu society in idol te an chi dan le an fans then khate toxic lu tuk chin hi an yomi chuta chuan idol te nun dan le an hun man dan zong zong deu tho chu fans te le media te chuan an vil reng emo ti mai tur hian an thian kom te an chho vel zong zong ate chuan en thlak reng an ni rengot maya in ngai zona chungchang angat phei hi chuan an serious ema entirnan yuna 4 minutes bena an vocal le don petagon bena an repair te chu arukin anin data anin date public lamina an share no chuan an fans tilam chuan an du lavin an pomlo ema chuta idol pahni te record label lam chuan an pahni hian an stock an ti hniam saka annuwa Kpop entertainment atang chuan pai chwa ani tareng ani hei hi aum sia bera chuan heng fans in ti te hian idol ho thil ti na te jacket mana te somtam tak an chen china wangin idol te chu an sponsor emo an nun da na chuan thunei ang hial te in an ngai ta thena idol te an du dan le an lom song anga an khosak lo te hian an lo thin rim be ngot mai thina chutian chuan kumsang ni paria da po khan Kpop ben girls generation te chuan siola so bo sain an performa chuta po chuan fans kal khom te chuan black ocean an ti mai eng ma siam labin an phone emo an light stick ang chi te po chu ma ti eng du labin an thim thup maya hei hi a chan chu girls generation member thin khate chuan a hun laya Kpop boy band lar tak super junior band member te chu an hnai mama a an ngai wang ani bok ani ni chuan Kpop thuruk then khat kan soya soi mai theimi alo tur chu rina wait kan ti mai hi ni a training how tak tak an hlen cho a idol an ni nu po hian idol te chuan an du le chak zong te chu an ti mai thei chong lawa chuta chuan industry in an ri tur zat abituk ang ri kha an ne reng angai thowa anin control reng angai tho ti na ni chu entertainment chen khaten sia thiana nei ve thin ma se Korean beauty standard an ti mai chutiang ayarit idol thau de unia an ngai te chu an fan se chuan an chozui shep zel mai thina hei wang hian idol tam tak te dan chuan an talent luk zetin an ri na chu apoimo em thin ani tin dait pa ngai tak nia pa ngai taka thil ei hi mi pa ngai tan po apoina le a hlomna awmia lawa ma se Kpop idol te ero hi chu an risel na ta na pui thei khop hial tia in dai thinin a chen ti phei chu control tak tak ngai thin te an ni a amai ro chu henga anin dai dan hi medical lam thiam mi te tan chuan pom thiam chi zia zang ani holo heng anin dai na sallu tuk china wang ti le an taksa mamo khop thil an eya anin lo awang ti hian Kpop artist tam tak chu stage a an perform lai ti in an lu hai an lu top to china chung zinga chuan huasa le Wendy te po khan pianal tak an nei ani kha ma se chu ti chung po chuan fans te sel na le diriam na sa takha an tok thowa a chan chu an mal mum nal tak tak te le an pian anal em bang ni in an ni pani hi mizau te po ina khal moi to kan tiang chi kha an ni a amei ro chu South Korea ho beauty standard ta iro chuan thau mama ani ta dei thung si ani chuan Kpop industry a hian hmeichhelam idol te chu keji somli pahni atanga keji somnga ani turati ani a hei hi tlema an toi deuh phei chuan keji somli pasari hi an pelo top tur ani boka tin mi palam idol te ve thunga chuan fit nga le inches riat sang te chu keji somsari panga thleng an oit ani theya
keji somsari panga hi an pelo tur ani thung in fit nga le in chi strat ai toy de chuan keji somrok chu an pel thiang lo bok ani eiba ka hian Korean K-pop industry ti bol hlo em tu pakhat le chu anti fans group hini in anni hi fans kan ti ang tho ani a fans pa ngai tak kan ti te chuan idol te le artist te an in an a chil bura an ngai sana wang te hian follow chinin an chanchin te an ngai ben chin em a amai ro chu anti fans group kan ti te ve thong chuan idol group ben te kha an huat awangin le an chiatna an du awang ti a follow in anti boy te thunga anti fans te hi a ho howa omni in pol ti an din ve a an idol du lo le an ngai san lo zong de chu internet lama te trol fo thinin an sui chhui chiam zela a chen ti phe chuan account dang ti siamin an che chiatna video te chu an the dar saka chu mai ba ka an du lo zong ang chu an perform la ya engi mok manga vom mai te po an ching thin hle ani chutian chuan kumsang ni paruka po khan K-pop boy band TVXQ te chu anti fan pakhat chuan TVXQ member jing mi pakhat yun ho chu fans meet an na in tur ape a he a in tur pe ka hian anti fan jing mi chuan enge mo lo telin yung hun chu damdo ina kalpui ani hnuwa an zai tangal rumruma wan ai thlak takin dam chuak shamin ni hnuwa he thil ti tu me chetli rol hi man ani zuya nima sila yung ho chuan afarnu angrol vel ani awangin restars po ati tabik lo he thil ti tu hi KO ti chi a aming hi tarlan ni in TVXQ hardcore anti fans member alo ni nge ani heiba ka hian kumsang ni pasari po khan leirol kumsom parok mi li unji chu TV so pakhata inlanin a weight loss dan chu a pholanga hetia aso so no hian K-pop idol pakhat kangin super junior boy band mi nen chuan thla an la duna hemi hnu loka hian kangina anti fan ho te chuan li unji chu nasataka soichia in an bo zuya hengte hi twar zolawin a in ti hlum pha hial nge ani kha ti chuan heng kan soitak ti angle a ai na sa tam tak heng anti fans te chen rapthlak tak tak hi mu tur om nola om zia bera chuan K-pop idol te hian an ma ni du a ngai sang tak tak to nei ma sila a tol chuan an nun hial po lak she lo tu engemaw zat an om ti hi an shia a an thei top chuan an film khorin an in veng be sham thin ani hengba ka hian K-pop industry thuruk tople ten omber mai chu darkest secret of K-pop industry an ti mai Mipat hmeichhiatna in ti ruina chungchang hi ani ome sexual assault kan ti hian idol te thalak sexy le video ti darte thomno pan le taksalang hnem tak taka anin lan angte ani mai lawa idol te angyalangana ti lui ani dan te ani sok ma a kumsang ni pako kum khan South Korean actress Jang Jaeyeon chu amali ama ain ti hlum hian ani kha khatia a thi ma khan phek sari bel zeta chain a thil ton tile achunga thil thleng de chu alo zia ka chu a thil zia chuan agent Kim Song Hun chuan otu thlak thin thole VIP tam tak mut pui tura ati lui thin thu azia ka tin CEO tele director te golf khelna te zu in pui tur le an thu du a an ho pui thei tura om tur te in ati lui ni in aziak bok ani ome ma se he thila thlen ma she thian Nation Human Rights Commission chuan idol tam tak te chu interview ni in chu interview atanga an hmu chwa chuan za zela somrok che chuan 6 month pui tura somna an lo dong to a heta asom to de po hi business khoi chin million tak tak te le politician te entertainment nei tu te industry lam le Korea rama thil ti thei tak tak te ani tlang puya tinza somni panga te chu zuin hauna a hengmi te ti hlim tura som hini in za som thum pakhate ro chu moilo taka an taksa te khoisak ani chin boka chu mai ni lovin za paruk lai te phei chu victim of sexual assault ni in an du lo chung mut pui lui an hiala tin chen khate po in trong kam moilo tak tak manga chainom na an tonga arap thlakin atin om tak zet ani hengba ka hian idol ni tura training zo to si ma se ben le grupa tel tura la select lo emo solo po ti the chong ri lo te chuan host le hostess club an ti maya chuan e an song na se mema ani na taka chuan
heng idol tling zo ve lo te hi an training awang te khan mel thatak le pian nal tak tak te an lo ni to thina amai ro chu an training na hau tak tak le sen so tam tak awang khan leiba an nga hle thunga e wang tak hian heng club top tak taka le tenawm tak taka hian an tho te angai ta thin ani tin host and hostess kan ti hi thlang lama strip club kan ti angnen hian ein zol dewa nimasila strip club ti anglo takin host mi pa le hostess me chia te chuan thomna pa ngai tak in bilin chuta an customer te chuan an du song host emo hostess emo pakhat ai tampo chu lo thlangin in turte an lo in pui ta thina nimasila in zorna hmun case kan ti ti anglo takin hetia an voi khat in komna hian thil chu an kal tlang pui ngal mai lo thung klapa om hmeichhia le mipa te chu thil pek te an pi phota in pona thatak te an siam hnuwa an in kom tlang nel chho zela ti chuan a topa mipat na ti le mipat hmeichhia na te chu an hmang chhun zom ta thin ani amai ro chu heng te hi an vai in an ti bek lem chang bik lawa leibanga zwalte chantur nga zwalte le sumdu zwalte chu an target bik thin in an soya public a ero chuan heng hmuna thokchen khatile anei tu te chuan chung thil thleng te chu an phana sa em ema in ti hlim na hmun thiang hlim tak ani thu an soi war ve hle thung ani ye chuan heng kan soi to song te han ngei to hi chuan engtin nge idol ni te hi an chak thei zok ati thei hial ome amai ro chu atir lama kan lo soi tong khan idol hlo tling te chu an lar em ema ngai san le du ron an hlo thina chuta alar zol pui BTS te Blackpink te le adang tam tak te chu khovel pum hwa pa global star an hiala an hmel tha in zai le lam te an thiam bok ni sum le pai tam tak te hailutin designer brand sang ten model atan te an hmanga chutiang han mo chuan an nun chu anom mel em awangin an ma ni ang ni be po hi tam tak tan chuan acha kom ve reng ani ma se heta zon om theita chu he Kpop industry hi controversial takle risang taka hian umtin mi engemaw zat ala in pek zel thei te hi ni a ama chi a kanno sei to te hi point thatak ni ma sela an hlo chamna chan chu za pakhat vel ani ti hre chung hian thalai tam tak chuan lu le tel be lo hlawin an la bona se mema har sana tam tak twar hwamin idol ni chak hian mi sang chuang te meu chu an la in tar thup zel mai ani ye chuan kumte akal zela Kpop fans te anti fans te po an changkang chho be zela in social tele internet a tholeng vel te chu ti bo mak ni chang lo ma se Kpop industry hian ma po ason be zela chungzinga chuan thla pol kan ti ang ti po hi idol ne chho be zelin Kpop industry hian malam chu apan ve bek bika ani na taka chuan ton din hmuna hian a tha chongin an chang chho be zel kan ti thei ome ole khati zong kha ton chuma kan ngai thlak thei chu lo ni rile phosela Kpop chungchanga in ngei dan te comment section lama in no sei vele chhodon ya